tuntruma hianin kholaya in thanara phlak tak mai kan ngai thlau le don ania milun em nakara mi che pakhat chuan abial pa chu puithiam ma tak silain nakapa amuna hian ka po chhon lovin aboral ngal ani he thil khen na mun hi Thailand ram chunga ani Thailand rama khopui pakhat Surat Thani province chu khopui nuam le ralmuang takani anti thina mi makta doi khat vel lai he khopuya hian an ching ani he khopui zawzong hi square kilometer sing khat sang ni zariat sumko pakhat laya zaw ania kherkar chunga khopui omti taka toipui ne na in hereng an nia longmanga sumdon na chu eizon na tlang lon tak ani he khopuya cheng te hi an tam ve tham deu awangin in riat chian po a har ve dewa nima selami puite chu an ril ruwa tha in ani nen kolna a tha boka mitin mai po chu an felin an polite em thin mi khwal telaka ngat phei chuan an bengwarin an fel em ani an ti thin chungte wang po chu niange khwal zin te chu nuaman tin an zong chang thin hle maya chung ko chen hona tan po a yei omlo an ti fau thin renga poi khoina lian tham ma thleng kha tin tual thana ti vel te chu ami khwal hle thina nima sela chu tianga ni mek lai chuan hun then kata poi khoina thleng a ron om chhauta zeu mai le tual thana hial po aron thleng ve ta fau maya kumsang ni som ni panni aron her chho meu chuan chu khopui ral mom tak ni thina ngei chuan kholai lun lai taka tual thana ra phlak tak mai chu a thleng ta ani nula kumsomli palia upa meichero thap ve tak mai chuan abial pa meiche kutlak chingle nun rong tak mai chu puithiam ma a tak silain akap hlum ta sia mai le he thil khen na hmuna hian police te chu an thleng ve ngal wata ruang chu boi som halin thil tul dang te chu an boi pui fel ngal zunga he thil thleng mi ta hmutu in kana thlen na hmuna dor ngak nula chu thil khen dan an zota hetiang hian ani chuan a thil mu chu a soita ani tual that tu chu a thian nu ani thu soin a hming chu therinia kumsomli palimi ania aka hlum tak chu tharinia bialpa support chai kumsomli mi ani thu a soibok support chai chuan puithiam hne na eitur pe turin aron kala helai market a hian puithiam nen chuan anin tok ta a chutia puithiam nen anin bik lai tak chuan ka thian nu hi man mo takin aron kal hloka ka dor chhunga tang chuan lo mu in ka lo awa nima sela ka au chu a hrelo nge niang man mo tak chuan ka dor chu a kal pela thil tu dang ti tura nei tura ngain ngai that lo na po ka nei lem lova chutia ken zui reng lai chuan api aloka support chai le puithiam in belai chu pan hnai zelin abe ka tang chuan silai chu ala chuaka ti chuan ka va au man zoi tia chuan akap ngal ta pop mai ani ka hlau lutuk le ka hril hai lutuk chu ka khur ngal zoya nima sela silai chuan ama le ma chu a in tin zui ve le a in ka hlum ve le ngala tumani ti ka hriat awangin man mo takin ka tlan phei ta ngala mi then khat te chu an ron tlan phei ve ngal bok ti chuan a me perma in silai chu ka va chu sak man ra mani ti in a soi therinia i hian 9mm CZ pistolin abial palu atak hian ka pa puithiam ma tak chuan tlungalin ka po chhon lovina hmuna hian a boral zui ngal ani therinia ile super chaya te hi kumthum vel lai an lo in ngai zong to a in nei thi hian an soi dun man to nima sela chu tir lim taka anom hun chung chu arai lo kher mai hote te a thing tu chian na wangin anin hau boi ta fo maya anua phei chuan support chaya chuan kutlhak ta chingin a soi sa ta fo mai le nima sela tharini hian a hmangai em awangin a then thei mai si lo soi sa in ti du da fo thin ma se atwa ram thina ti chuan hun a lo kal zela super chaya chuan zu te in nula dang te chu a chho pui ta fo maya chu tharini thian ten an lo muwa tharini chu an thil le ta tharini chu aril ruwa na in atot up maya tha mai chu thaberin a heta ani
drum khat chu super chaya in tura tura tela nima sela super chaya chuan a in tur siam chu indu lavin bara ka kaldon ti in chu a chua santa ani ti chuan heta hian a hlo cham ta phot ani chumi hnuah chuan hunrem chang dang adap lea thari ni ei le thian te chu bazar turin an chuaka chu ti lai tak mai chuan a bial pa chuan mei chedang alo kop lai chu awa hmu ve le ta ani a thian te zinga tang chuan thin rim takin a hoa hemi a ho konga hian 9mm pistol chu a lei ho ta ani ti chuan ngun takin a in ngai tua a hmangai em ama ti du da fo thin tu a then thei chuan si lo le pasala ta na ane hre tho si chu tha tumin a chuak ta a kan pahnih hian a rualin he khovel hi I han chua san dun lo te ang chu adam doi thaberani atia ti chuan ko thler lun laia tak chuan atum chu avalen ta a nima sela ama a in ka ve ma in a thian nu khan alo dang man ta hlau ani thari ni ai hi police te chuan an manzui ngala Thailand Ramdan pui section zani somriat pariat lo chanin kumsom panga chung lungin tang tura achung thu relani ta ani hei ba ka hian mi tha tum lok na a ma lo nei to awang le tum reng wanga tual thana first degree murder case or tir niin a hrim na hi andel chale don bok ani ole khati zong kha tun truma tana kan video ron ti chua te te chuni le tamai sela a tha ange heti ang thil hi in ngai zom na kara hian a hluar hle maya ke ni mizo thalai nula le tlangwal te hi I film khur zual sau sawangutin kan hanin som thar vele ani